Tun tum video ah chuan Indian Army Officer zawm theih dan hrang hrang ka rawn tarlang dawn a. Mizo te hi talent nei tha tak tak kan ni a, Sipai Officer a tlin hi thil har lua a ni miah lo a nia. Hnazawnna lamah hian inhrilhhriatna kan nei tam lutuk lo va, inchhungte, in unaute lo inhrilh darh ula, Mizote Sipai Officer ah han tling sup sup teh u. Vawikhat pian ve manah Pathian zarah dam takin kan han thang lian a, thisen lum lai hian chuan Armed Force lam zawm hi chu chak lai kan nei theuh awm e. Sipai thuam famkim nen, ral thuam tha ber ber nen, hmelma te silai nena han tlir dawt dawt te chu a chak awm ve a ni. Indian Army Officer ah hian luh theih dan hrang hrang a awm a, chung entry hrang hrang te chu a malmalin ka rawn sawi fiah dawn a ni. Pakhatnaah National Defence Academy Exam, NDA, NDA exam hi UPSC hnuai thoa conduct a ni a. Written exam hi kum khata vawi hnih neih thin a ni. A vawi khatna zawk hi January thla atangin a apply thei a. Written exam hi April thla vela neih thin a ni. Covid 19 hri len hnuah hian chuan an sawn deuh mai thei bawk. Mahse, form i fill up hnuah exam hun tur chu chiang deuhin an hrilh mai ang che. A vawi hnihna hi May emaw June thla velah a apply thei a, September thla velah written exam an nei tlangpui. Exam tura apply na hi online a tih tur a ni a, www dot upsconline dot nic dot in ah hian a apply theih a ni. A hnuai description ah ka rawn dah dawn nia. A form fill up na ah step hnih a awm a. Pakhatna chuan application form a instruction ang zela fill up tur a ni. Pahnihna chu a fill up na fee pek tur a ni. Kum bituk hi kum 16 leh chanve atanga kum 14 leh a chanve an ni tur a ni a. Qualification chu pawl 12 pass chint. Pawl 12 exam tur la pass lo tan te pawh a apply theih tho bawk. Army lam zawm duh chuan pawl 12 pass chin emaw equivalent from recognised board a ni a. Air Force leh Naval Wing lama zawm duh chuan pawl 12 pass, Physics leh Mathematics subject an la tel tur a ni bawk. Subject a mark kha a tlem berah 60% aggregate a ni tur a ni. San lamah hian centimeter ngaiin notice lam mi hi ngaihna thiamna a awm a. NDA training na hmun hi Pune, Khadawasla ah a ni a. Mipa nupui la nei lo tan chauh a apply theih a ni. Kum tin mi nuaih sawm velin exam hi an pe ziah a. Mizoram mipui zah thuak an nih chu. Mi singkhat sang ruk atanga singhnih velin written hi an pal tlang thin a. A petu an tam avang hian a challenging em em bawk. Mahse, vai pawn an tih theih chuan Mizo tan a harna bik tur a awm miah lo a nia. Pahnihna ah chuan Combined Defence Service Exam, CDS. He exam ve thung hi graduation pass tawh emaw, final semester ti mek tan te a apply thei a. Kum khatah vawi hnih tho neih thin a ni. A vawi khatna hi October thla velah a apply thei a, February thla velah exam an nei thin. A vawi hnihna hi August thla velah a apply thei a, November thla velah exam an nei thin. Kum bithliah hi Naval Academy lam zawm duh tan kum 19 atanga kum 22, Air Force Academy a zawm duh tan kum 19 atanga kum 23, Indian Military Academy ah mipa tan kum 19 atanga kum 24, OTA a non-technical entry atan hmeichhia leh mipa tan kum 19 atanga kum 25 inkar an ni tur a ni. Pathumna, 10+2 Technical Entry Scheme, TES, hemi a pass te chu Indian Army ah officer ah a nghetin Permanent Commission an ni thei a, kum bituk zat chu kum 60 leh a chanve atanga kum 19 leh a chanve an ni tur a ni. Qualification ah 10+2, Physics, Chemistry leh Mathematics te a ni a. Mark an hmuh zat hi 70% aggregate a ni tur a ni. An training na hmun tur chu OTA Gaya a ni a. Exam hi kum khatah vawi hnih neih thin a ni. A vawi khatna hi May emaw June thla a neih thin a ni a. A vawi hnihna hi October thla ah emaw November thla ah emaw neih thin a ni. Palina, NCC Special Entry, He exam atang hian Army ah emaw Air Force ah emaw a tan theih a. Qualification chu graduate emaw final semester ti mek tan a ni. 50% aggregate mark nei chin ten a apply theih a. NCC C certificate leh a tlem berah B grade an ni tur a ni. Kum hnih NCC Senior Division Army ah an service tur a ni. Kum 19 atanga kum 25 inkar an ni tur a ni bawk. An training na hmun hi OTA Chennai a ni a. NCC Special Entry atang hian Mizo pawh Officer atang hi an awm nual a. School kal laia NCC zawm te hi a tha lutuk a nia. Pangana, Indian Military Academy, IMA Direct Entry. Hemi a select ni tur chuan CDSE, Combined Defence Service Exam, UPSC hnuaia mi hi clear phawt a ngai a. Kum 19 atanga kum 24 an ni tur a ni. Qualification chu graduate chin, recognised university atangin kum khata exam vawi hnih neih thin a ni a. May emaw June leh November emaw December ah neih thin a ni. Parukna, Jack, hei hi chu dan lam zir mi, law student ho chauh tan a ni a. Indian Army a officer tur a ni. Kum bituk hi kum 21 atanga kum 27 chin an ni tur a ni a. Graduate chin, LLB emaw LLM, 55% mark nei pha chin an ni tur a ni. Bar Council of India emaw State ah emaw an in register tur a ni bawk. Pasarihna, University Entry Scheme, Indian Armed Force ah hian direct in an select dawn a ni. Kum bituk zat hi kum 19 atanga 25 inkar an ni tur a ni a. Pre-final year engineering degree course zirlai ho tan bik a ni. Pariatna, TGC Engineer, He entry hi BE emaw BTech degree nei ho tan a ni a. Final year beilai mek tan pawh a apply theih a ni. Kum 20 atanga kum 27 inkar an ni tur a ni a. IMA Dehradun ah training an nei dawn a ni. Pakuana, Short Service Commission, Technical, Men and Women, Mipa emaw hmeichhia pasal nei lo tan, Engineering degree nei tan a ni a. Kum 20 atanga kum 27 inkar an ni tur a ni. OTA Chennai ah training an nei anga. Short service tur an ni. Short service tih awmzia hi Indian Army ah kum 10 a tan thei a, extension nen kum li a tan thei a ni. Mahse short service an nih lai hian a permanent turin exam an pe ve leh thei bawk. Sawmna, TGC Education, AEC, Army Education Corps, Indian Army a Education Corps a officer tur an ni a. Kum 23 atanga kum 27 inkar an ni tur a ni. Qualification ah MA emaw MSc, First emaw Second Division, Notified Subject a pass, Recognised University atanga pass an ni tur a ni. He hna hi a hahthlak lutuk lo a, sipai tanglai lehkha zir zawm duh te leh a course hrang hrang ti te lehkha an zirtir thin a, a tha hle a ni. Awle, Indian Army chauh lo, Air Force lam te pawh kan sawi tel ta law law. AFCAT hi han sawi lei la, Air Force Common Admission Test a ni a, hmeichhia emaw mipa emaw an qualification a zirin Indian Air Force ah branch hrang hrangah an join thei a, Flying branch ah pilot hrang hrang jet fighter, transport leh helicopter khalhtute, technical branch ah mechanical leh electronics, ground duty branch ah te an ni. Kum bituk hi kum 19 atanga kum 23 a ni a. Recognised university atanga graduate, 60% aggregate mark, subject ah hian mathematics leh physics a tel tur a ni. BE leh BTech tan a apply theih bawk. Graduate Special Entry Scheme, GSES, Indian Naval Academy, Navy officer lam tur bik tan a ni a. Kum 19 atanga kum 22 an ni tur a ni. Qualification hi BSc, Physics leh Mathematics an la tel tur a ni a. Chumi nih loh chuan qualification dang BE an ni tur a ni. Short Service Commission Submarine Engineer, Kum hi kum 19 atanga kum 25 inkar an ni tur a ni a. BE emaw BTech a Mechanical Engineering lam bik tan a ni a. An mark hi 60% hmu pachin an ni tur a ni. Hnaruak hi newspaper lianah te an rawn tar chhuak thin a. Nurse lam leh Doctor lam te pawh hi nakinah kan la sawi dawn nia. Heng entry hrang hrang officer nih theihna te hi a sei lutuk loh nan a detail deuhin ka rawn sawi lo va. Kum bituk khi course an zawm hmain an kumin a pel tur a ni lo. Mizo te hi sipai officer ah an duh chi tak infiam lam thei mi kan ni a, mahse written an zawh hian ninga chhung SSB interview hi paltlang leh a ngai a ni. SSB interview pawh hi sawi teuh tur a awm. Mizo thalai te ka chah duh chu. Tattoo hi in taksa ah lo chhut tir miah suh u. Reject in ni nghal mai ang. Armed Force a officer te in exam dawn a nih chuan in lo chhut tir palh a nih pawn lo ti reh leh hram ru. Entry hrang hrang ka rawn sawi te hi a tlangpui thuak thuak ka rawn lawr a ni a. A hrechiang duh chuan. www dot joinindianarmy dot nic dot in ah emaw in tuibikna entry kha Google lamah in lo en chiang dawn nia. Exam hi han pe sup sup ula, han tling sup sup teh u. In tling a nih veih chuan uniform nen in dara arsi khan zah a hlawh dawn mai bakah India ramah in tlang halh mai ang. Khawchhak mifing pathum te pawn An thiamna leh an finna hmangin Isua an zawng hmu a nih kha. Chu pawh arsi um zui thoin, Min an tih theih chuan enge ka tih theih loh bik ang? tih rilru put ve tlat tur. In tui a nia, in qualification in a phak a nih chuan han zuang lut ve chhin teh. I tling a nih chuan i inchhir loh mai bakah Mizo hnam ti hming thatu role thar te role model i ni anga, i tling lo palh a nih pawn next time a.